ole tuna karon mu tu cheu hi video pakhat mai ni lowa ti sang sang ni dona masa bera kan ti tu chu engting nge Facebook a video te hi kan download ang ti nia ol chu ol same me mama se shelo tam takanam thina chung ho tan chung karon ti a chona masa in ka channel te hi milo subscribe a milo like a milo comment sak turin karon di masa cheu ni ole tuna kan than do na nga masa bera kan ti tu chu Facebook a kan lutang ka Facebook hi heta ka dawangin kan search luk nga Facebook a kan lutanga chuan in video du mi nan post te mo a khan tianga hetai chon mi nan post mail awangin ka video post sa hian ka lut mai nga heta kan chuanga screen recorder hian neta ei deuh hleka mung do hei hi nia hei hi han zong te la video download na tur ti hian ziak reng reng lowa ta chuan mi tam takin an buaya chuan tuna ti dan kan soi do ni me sabera kan ti tu chu dot pathuma hian kan lu danga a dot le chuan heta copy link ka hian kan lut do ni ka metang copy link chuan en copy a ti khan chuan kan back le nga chuan tuna kan ti le tu chu browser a kan lut ang browser po man the kai chong Chrome browser ka hmang mai ngai du le Google te pen hmang theya chuan Chrome a ka lut anga ka soi tong khan a ol same me mani chuan kan ti le tu chu search a kan lut anga chuan kan page dan kha chu in share ka ringa in share lo chuan tiang lai search or type URL a hian second thu memo kan hmetanga chuan kan thla le nga chuan page ti hi ron langa page ta kan hmetanga chuan page kan hme hnuah chuan sorry second thum ve kan hmetanga chuan kan page hnuah search a kan tianga kan search ang ka soi tong khan screen recorder hian neta ei do wangin a muang dawa search a kan hlu nu atian Facebook a lut anga hei hi na china ka video copy kha nia chuan kan ti le tu chu ol same mem ka ti tong khan video hi kan enang ka hmeta video kan ena chuan hei video kan en to video hi kan ti top lo nga hei heta hi download a om to a tuna kan download ang downloading hei in download to a kan hmuang hian khan in download zawa tuna kan en chinang file a omam gallery a kan back chhuak anga chuan gallery a kan lut ang hei ama sabera hi kan video download kha alo om ta ni du chuan ti hian du na man thei to ni apa ni na ta na kan ti le tu chu YouTube pa video te hi engtin nge file a kan download theng ti nia hei po hi ol same me a then te chuan vidme te pawh ti thian te ma se vidme te hian phone memory a he zoka chumi wangin engma download ngai si lo ti dan kan soi do ni na ma sabera chuan YouTube a kan lutang YouTube a ta hian
YouTube pa kan lut anga YouTube pa kan lut hnuat hian video ron oma video ah hian YouTube pa download thei te pawh ma chung te pawh chu thei vek ani chuan tuna kan ti le tu chu video hi kan play yang video kan play a kan luta chumi hnuah chuan tiang hi ron langa hnuai miang hi chuan kan ti le tu chu heta share ah hian kan lutang chuan share a kan lut hnuah chuan copy link hi kan het liang ma mi ang deuh khan Facebook ang deuh khan copy link ka hmeta a ron ziaka chuan kan back chuak liang chuan tuna kan ti le tu chu Chrome ah kan lut liang Chrome ah kan luta chuan thil kan search ang kan search tu chu ONLINE online video converter thì kan search a kan search ang tuna nei hi ron lang ta chuan kan search zuwa chuan heta a hmasa ber ah hian kan lutang chuan kan luta chumi hnuah chuan khata a hmasa bera kan lut hnuah khan heta chung ber thoa hian kan lut liang heta hian kan lut lenga chuan heta paste link here tia hian kan heta hian kan hmethanga chuan a hma page dang ka suih ang khan nachina kan copy kha second thung vel kan hmethanga kan paste le kan thlanga kan paste lenga chumi hnuah hei that em na pakhat chu tuna nachina kan YouTube pa kan du kan ti kha du chuan heti hian MP4 a video ang pon ati thea hlang pon a download theia chu mai ba ka du le a kat thei ngal boka ma se ke chung ka kat lo menga chumi hnuah chuan start ah hian kan lut lenga kan hmedang chian a ron lang anga start in hme hnuah khan nga ka nga rei lo te chuan ti hian kan video kha hei a MB te pawh ron langa 7.01 MB ania chumi hnuah kan ti le tur chu ulsam te ni to a download hei hi ania ka hmedang chuan ti khan cái chỗ làm cái mấy mấy người ta thì khăn đi cái đi bếp thì thôi đi bếp bóp tỏ mày được chưa nào cái video khá là vì mình download mấy cái này thôi nè thì khăn mình download rồi thôi nè cái lối cái này là xin nga được chưa này gallery ha cái này nga rồi là nga chúng bera mày chúng bera hi
ei chung bera hi ron lang ta ni chuan du chuan ti hian YouTube a video te pawh kha in download kha status a WhatsApp a te pawh in hmang thei a Facebook a story a te pawh in hmang thei ta ni khati zong kha ni ya khongai in ka channel te hi milo subscribe sak shram don ya hei ka voi khatna ni ya a zam pawh ka zama ka tong te pawh hi alo fialo mai thei a khongai in hriat thiam na ka ron dila in hriat thiam na ka ron dila khongai milo subscribe sak shram don ya chu zong chu ni mai ro sio thanks